Palmdale le Lancaster, California cheng te chuan nili liam ta August ni som pasari zan khan UFO an mu he an thil mu chungchang hi news channel sang a mu tur tam hle tual chung thu nei tu da chuan an thil mu chungchang hi chui chian na an nei me ka hei hian mi pui van tla ngai ven a hlo le zul tir nu pakhat tual chung mi chuan ti hian a soya ka fanu nen kanin hnung lama arsi thlok an thlir mek lai ania ma se maktak main he arsi thlok hi ading ta thut maya marlama zigzag zongin a thlok ta ni ati hei hi an hmu ti an post ma minute som thum malama thil thleng ani midangin he tiang tho hian he thil thleng hi an hmu ve thu an ron sai chuak ve le ka uinen kanin hnung lama kan guak lai ania vana chuan thil eng tak mai ka hmu thuta makkati em maya ka han en chian chuan UFO alo ni reng mai ti in asoi ani he tiang ang hi report tam tak aron om chhota ani mi pathum na chuan UFO an hmu thu report chu ka hmu vele kanu nen pon lama kan chuak ve ta a eng thil chi nge kan hmu ve ang ti ngai tu chungin ti chuan keini point kan hmu ve ta ni ati Twitter lama po he UFO an hmu hi thalak tam tak an sera ma se heng thalak te hi ani na dik tak chiang takin a hriat theilo tual chung thu nei tu da chuan heng report tam tak hi chui chian na an nei chho me ka adik nge ani em ti chu hriat chu nge anin be se he tiang khopa report atam dan atang hian alim mai chu ani arin omlo UFO hi pakhat chau ni lovin tam tak an la ni le ngala hei hian ngai tu na ati thui view ome thil chiang tak pakhat chu lo ni tak tak ta po ni se thu nei tu te hian alem chua chole phet an tum don ti chu thil chiang tak ani ole hemi chungchang a hian engi ngai ve dan California chengten UFO mu hi atak nge ani iring ve em komen lama minosia tir ve don nia